Pathian thui lo ngai thla ang Genesis bung somthum pasarina zoko pachu pa mi khol na ram kanan rama chu na omta hei hi zoko pachung tu chanchin chu ani kumsom le pasari atlinin Joseph chu na u te beram ven puin apa mei bil hai le zilpai fa te chu zui ve thina an chanchin thalo chu pa ne na aron thlena Israel chuan Joseph chu tarlam fa ni wangin afadang zong ai na tuat zoka korfol moi taka thui saka an pa chuan afadang zong zong ain ani chungai na zok ti au chuan an thretin an hota ema tong tha poin an bedu talo hiala voi khat chu Joseph chuan mumanga neya a u te chu hrila chumi awang chuan an hozol sawa an hena chuan kamu mang hi lo ngai thate u lova bu phal kan lo tela ka bu phal tel chu ding hluta in bu phal tel te chuan an ron din huala chibai bukin zuron kuna atia a u te chuan nang te chai hian kan chunga aroi re lang mo kan ho tui ni ve ang mo an tia amu manga soi chu an hot te zuana chana ni mu mangdanga nei le a u te chu hril le boka ngai te u mu mangdang ka nei le sin tun tuma kamu manga chuan ni te thla te le ar se som le pakhat te khi kama lo zukuna atia apa po hrila ani chuan lo zila imu mang hi engti na nge ni ngai keile inute iute ima leisi in kan la kunang mo atia a u te chu chunga an lung ni lo hlea apa ro chuan ngai tu neu neu thina ni khat chu a u te chuan an pa beram sikeman vatha a Israel chuan Joseph hena iuten sikema beram an thla kha tite an hena ka tir teng che atia ani chuan mitir ta che atia kalta la iutele an beram te chu eng angin ngen om vachien la miron hril leng che atia Hebron ruam atang chuan atir choka sekem lam chu panta a phula ate lai chuan mi pakhat lo kala enge I zon atia ani chuan ka u te ka zong ani khoya nge beram an thla I hrelo mo atia ani chuan heta tanga anin son don khan dathan lama I kalang u an ti ni omin ka hria e atia ti chuan Joseph chuan u te chu zuya dathana chuan va phaka la fe ala om lai na u te chuan an lo muwa alo thlen nai ma chuan ti lum za en lo rela ente u mu mang ne alo kalso enga nge kan tha mai lawang khura kan payanga sai na se ni kan ti mai tura lom amu mang kha eng meu nge ni pha don kan thramayang anin tia chu reuben an lo hria an kuta ta chan chu atuma atha zongi that em lawang u thisen zong chu te su solai thalera khura son thak mayang u nangni meu chon kut thak lo ram te u atia an kuta ta chan chu apa ne na hoti ratumril ruani Joseph alo thlen chuan u te chuan a kor hak lai a kor fol moi taktinen chuan an hli saka an mana khuran thlak ta a khura chuan engma om lo tui tlem po om ho lo tin chuan fak lai chuan an thlira Ismael ho sangong sir wal nen gili ta tanga local chuan huwa berote thingnai dam doite murate an phura ai kuptara man chupui don ani juda chuan u nau tu hena kan nau hi that lawang u kan tha ani thu je bo thei po ni la enge kan tan hlokna tiro Ismael ho hne nai hral mayang u keimani em chuan kan nau kan tisen jong pui nge chunga jong kuti thlak lawang u atia an u nau za chuan an rem ti tlang ta a chuti chung chuan Midian sumdong rol an lo kala khura tang chuan Joseph chu an khai chuaka Ismael mi te hne na tangka som ni nan thala Joseph chu ai kuptara man throi thata a Reuben chu khura chuan avakala Joseph chu lo to silova apuana pothlera au nau te hne na chuan lo kira kan nau bota engtin nge kan ti ta kang atia Joseph kor fol moi chu an la a kelte an tala a kor chu thisena chuan an hnima kor fol chu an pa hne an hona hei hi kan chhar ngota ifa pakor kha ni nge ni lo en chiang te an tia alo hремaya ka fa pakor zuniale ramsai na se ni photang Joseph hi ram sakuta thita ni hi atia zako pachuan puana pothlera sai I pafenga nirei tak chunga fapa chu asuna afapa le afanu zong chuan hneman tuma ma se hnem rula ni lo hnem mi ka ni lo lusunin seola ka fa hne na kaliam done atia
chutiang chuan apa chu ama ngai na tap thina chuti chung chuan Midian ho khan Joseph chu ai kuptar ma an kalpuya Faro ma million Potiphar hne na an thala ani chu veng tu pola ho tu ber ani